tun chuma chuan video masate anglo takin acid manga bektok tu te chanchin le andam khut chwa dan chanchin kan ngai thau don ani pakhatna Esther Afirfa hi nula kumsom ni pariata upani hin abial pa kumsom ni pakwa upa Kelvin Pogonen London marthanglam Wembley a in khata ancheng dona Pogo hi London a hian film school lutura lokalania heda changa Afirfa ne na in melsha chawa in ngai zong chanta anni kumsang hi som pakwa classic lai chuan Esther chuan abial pa Pogo chu University dang zerlai pakhat nen ani ngai zong angin angai tlat maya athin rim tlomngai chuan phuba lak tumin Pogo botula tui intura chuan acid phul ta a Pogo chuan tui thiang hlim filter nelo tui her hona pa nga ya mi ani ringin a in du lawa a him pha ta hlo maya mase abial no Esther chuan topsan maya aratum chuang lawa December ni somti pani kumsang ni sum pakwa chuan Pogo chu abial nu ne na anin lua a amuthin lai chuan Esther chuan sulfuric acid online kaltlanga alei chu ronkengin Pogo oma chuan aron lei tamaya akor chu acid chuan eka ngalin Pogo chu aron hara ataksa chu tuisawin akang angmai hian asavungvung maya atira chuan tuisawin abial nu chuan alei palani ring maya akhum kianga holy water chuan a chu leidai antuma chumi pa chuan Esther chu achan puina genin akaulom lombuka Esther chuan ambulance call darin mangang tak chuan Pogo chuan ambulance lo thlen hun chu nati tak chuan lo ngaka mase ambulance chuan lo thlen tik anei theise lawa chuan Pogo chuan taxi callin damdoina shwai tur chuan atita a mase chu po asha lo hlan bokin Esther chuan taxi chu alo cancela Pogo chuan beisena sang tak nen taxi lo thlen hun chu an chut khom na pindana chuan alo ngaka lo thlen tik aum theise lo nati takin ni khwa asha lo thleng chuan atwar tlok mayani chutia ni khwa sha lo nuwa chuan Esther chuan sulfuric acid la bang zong chu Pogo maya le a oma te chuan a le ta a Pogo wa engma shito lo chu acid kang na wang chuan ronmeng kokin thabar tak chuan an apartment atang chuan nati taka chevon vonin atlan chuak ta a amangang au thom chain mi te chuan aron pan hnaya ti chuan ambulance an kau sakta ni man mo taka emergency room a shwaya niya alu amit amai angong le a ombor ataksa ti chu akang na sa hleya amit pani chuan khwa a mu fialo phani thlaing mu chen chu enkol na dongin inzai ama chon nual boka alainat tak chetani Afrifa chu Pogo damdoi ina shwayani nuloka mananiya tumreng wanga midang hliam le an taksa poilian tham thlen thei thil ati wangin thu boy siam sakaniya November kumsang hi somni pakhata thiamlo chantir ni hin kumsom pali lungin tang tora ajung thurelaniya jela changa achwa hona an kholam ghana thon ho tora relaniya Pogo chu dam kho chuak ma se amel chuan engtika ma angaya ole to don lawa adu tho sam filmmaker ni chu adam chunga ati puitlin thei to lo tur thuwa soya achan po atan chuan camera mel a har sa to thuwa soi heba ka hian anun ti chha sak tu Esther na po na me chedang akop san te chu anga irwat na mai chu lo ni in pani na Katie Piper hi nula kumsom ni panga upani in model le TV presenter ani china kumsang ni pariata Facebook kaltlangin Daniel Lynch nen in mel shatin ani ngai zonga Katie hian asiat melo chu Daniel nen anin mel shat ma dai to changin Daniel hian alo achil burtowa tunlai chong takin social media po alo stock ve zak towa ti chuan Facebook kaltlangin Daniel hian ma ala kan ti thayang chu anin dei ta changa kar ni na chuan zanjia ei turin an chhuaka Daniel chuan thil surprise tur anei thu chuin
West London a hotel pakhat chu an pahnih hun man na tan a book hi alo nia hotel an thlen chuan Daniel chuan Katie chu kuthlakin a vuak baka apong suala chu mai chu la du tok lovin Katie bana chuan voi engmazat avit poka a beilet ani vai chuan a khalhlum tur thu soin a vauzuya alaka changa in thiar fehlim a phal saknuwa chuan Katie chu damdoina a hliam enkol tir turin akala Daniel che dan chu police nena a report law a chan chu Daniel chuan a ayarap thak a chunga atile du mayang ti a hlau wangani Daniel chuan ngai dam dil chiamin in mu puya asoma mase Katie chuan a hlau em wangin a lo na ra mase Daniel chuan tiboi chhunzom zelin a vau thul a to ba chuan mi om tam na deuh tura angai North London a internet cafe a chuan Facebook a anin biak na message a delete to lale turin akal tur thole chuta chuan a mudu ni chuan local mai turin a shila Daniel chuan a thian pa Stephen Silvestri chu royin internet cafe a Katie zui tur chuan atia a soyang nge chuan Katie chu zui royin korlukhum nei a khum tlata Katie ingring lo lai chu a maya exitin a the tamaya Katie chu amang ang hleya a mai chu a kang chhne hle boka amit le lam adel pha nge ngeya acid engemaza alim telawangin a pumpui a kang tela ni som phani chung chu ni khwa shelovin damdoina engkolania inzai voitam tak ama chonba ka a mai vun chu grafting vundang entirnan malpui vun angte belania be atola hi CCTV in alo la fu lau maya Daniel Lynch le Silvestri te chu CCTV a langin man anita a Daniel chu tual tha tum thu boy orin dam chung voi ni longin tang tura a chung thu rel sakania jela changa chwa lai lok ani thainan kumsum paruktal jela hun a manangai donani a chen pa Stephen Silvestri chu atlem bara kumruk jel tang turin a chung thu rel sak ani ve boka kumsang ni somparia ta khan chwa tirania mase ka ruk thu boya wangin jelama bok dalu le ania kumsang ni somnia parole board chuan amizia in azira chwa zalen ni toro se tiare lawangin chwa zalen anitani Katie chuan be ato nu khan thina ayara phlak zok anuna chuan aton thu soin engkim achana ahmahun ahna ahmel landan adigna chanwaule atharau te hial a hlo ni bera a sha thu soya mase voiza chuang inzai ama chon hnule abai chang na wang chuan Katie Piper chuan nunbul a jan chale ta tuna chuan acida be tok twar tu te tan advocate ni hin zaum takin anun ahmang le ta ni Katie Piper Foundation dinin acida be tok le miswal be na to ka wanga taksa roi ban to laute ta na chomdol na athoka kumsang hi pakwa avoi khatna tan hoisen takin camera ama chonve theita a ama chanchin a documentary Katie My Beautiful Face a chuan a thon thu hoisen takin a soya UK mi makta dwai thum zatin TV channel a an pek chhuat chu an thira a television career chan le in a van doina kara midang de tan chona thar pe tu ani le theya kumsang ni sompanga pasal na yin fanu pani bele Penelope aneya chungka hlim tak denin a beidon to hnuwa nun thar du tak anele ta ni Katie hian mitam tak beisena nei to lote beisena thar ane tirla yin a mingpui Katie leng tan chuan atwal thana ta na inzirna man ro mai alawni January kumsang hi sompanga a Katie leng le Daniel Rodario te chu Leicester England a intongin Daniel hi kumsom thum pakhada upa Romania khole toyania England a hian nawanga omani Katie hian Daniel nen anin tontir hian kumsom thum pani upa ni in ain soya mase ani na taka chuan kumsom nga pani upa ani ngai zon tira changin ancheng don ngala atira chang rengin aning kar hi abum baw leya Katie hi thik thu cheve takania
thik thu awang ringot po hian voitam in havin mai sen adin hmu thin ani abial no hluinen anin kople ang tlata ngai na te nein Daniel chu a Facebook account delete turten ati china a chian mei chha te ne na in like china ten om na ya te chuan apu fo chin bokani chu mai alani lau Daniel chuan a ming chuang tattoo a chhut tir lo te chu adu tak tak lawa puin engkim mai chuan a thin a tirim muti mai turani hetila hian alera piang an thik thu a chhia an tiang devin keiti zok chu abial palui Mark Cummings nen anin be fau china chenkha soidanin Mark hian keiti hi a hlo tlona adua piang ati sakchin an ti lain chenkhatin Mark hian keiti hi a achila adua piang chu ati sakchin an ti ve bok keiti hian Mark hi athu hnwai nein nautelem duduwa kai phar thei angmain a cheibol niin me chenkha chuan an soi bokani keiti chuan abial balui te anga Daniel adu du anga ati koi thelo wang chuan zirtir na pe ka tumta a Mark chu sulfuric acid lei turin a mina arwam handan chuan Mark chuan ngai zong dang anei ti a hria dawangin abial bathar Daniel chu acidin a the anga lantir atum wanga Mark chu sulfuric acid lei tirani January kumsang ni somparuka chuan Mark chuan a PayPal account atang nei chuan online kaltangin sulfuric acid chu aleita a keiti chuan acid chu adu ang takin a thok chha MTN nan society ates phota keiti in avoi ni na ta na Mark chu sulfuric acid lei tura ti chuan arin ayin abial pahlui chu alo thot noi ne lo ti a sheta a Mark chuan leidu to lovin a probation officer ne na chuan alo shila hei ba ka hian anin zuila ya keiti in tu emo maya sulfuric acid the achak thu asoite thleng chuan a soiba ka voi kha chu sulfuric acid ale sak to thu te thleng chuan ain puang 5 eka probation officer in police officer te chu shilin Mark chuan abial no hluitan sulfuric acid online kaltangin aleiti anchen nuwa po chuan malak antum chuang lova July ni somni paru kumsang hi somparuka chuan keiti chuan Mark chu Daniel nen anchen apartment a chuan leng turin asoma anin kar siam chatle atiam bokani Daniel nen in havin anin chen thu soya ani na taka chuan Daniel nen chuan anin haw ngeya Daniel chuan an khuma musanin room shena mutura ashilawangin keiti chu athinarima phubalak nan Mark chu Daniel maya acid the tu anga alan theinan leng turin asom mai zokani ina Mark thlen chuan keiti chuan amun na tur pindana chuan Mark chu lovalut turin a shila anmut pindana Daniela tuitaka amu hilto ti awachan nuwa chuan acid 96% sulfuric acid lang liter chanve chu Daniel taksa a mai akele abana te chuan a leita a Daniel amutui lai chu nati taka run out chuakin acid chu amita aluta akhomu apheya amang antur zale anatur za hi ator ang tunglau tan chuan hria thiam phak rual ani lawang Daniel chu akhomu athim main chut khomna pindan lama apheya chuthenga lo chu keiti chuan ama chu acid lei tu ni ti achiang ti hlau takin alo biru ngala chuta room le lam kongka honari khep chu Daniel chu shiain thele thelo chuan a hoya Mark chuan mi pamang ang au thoma sha dawang chuan aron chuak ve chea Daniel chu borin lama kalin ataksa acid tuite chu tlengfai turin thele thelovin akal ta a Mark chuan police call ngalin reilawa police officer pani in aron nang chinga Daniel taksa le amite chu ambulance lo thlen ma a athei ang tui chuan anti fai puya police officer pakhat chuan apartment alu roala athil mu chu adam chung zonga athil mu to chuan alarap thlak bertin asoi hialani police officer de soidanin keiti chuan Daniel chu angai to ve mel hleya
abial palui Mark Cummings chu Daniel taksa a acid ale tu ani ti asoi cham chi poka mase athosoi chu athak kwa renga achangin Markan Daniel acid aron le khan Daniel bula mureng angte nai soya mu vereng ni se chu avun chu chete dal kang ve turen ilayin a himpia seya mase Mark chuan thodik tak KTE sulfuric acid ale sak chungchang tinen lam chuan ain puan nuwa KT chu poi khoi tuani ti nem nge anita a Daniel chu Leicester Royal Infirmary arang lama shwai ngal ni in akang na sa hleya amit hian khwa amuto don lawa voi tam tak inzai ma chonin doctor te chuan azang thal zonga amudlani se chu athi ngei anrin thuan soya kumsang ni som pasaria KT chu twal tha tum thu boy ortir ni in thiam lo achang tange nge ya kar enga muza chu mi kutwara wanga kang to te ru le taksa enkolna andunna facility ya Daniel chuan damdoi ina changa achwa nuwa huna manga hemona hian ena ketenga nuthoi fapa kumrat mi nei ton hen chuan in tongin an ngai zong chhauta a kumsang hi som pakwa a Romania tiam tlate tin fapa du tak jack anaya Daniel chuan a chang chuan dam kho chhuak lo khan lo thi zokila ti in kangai to fau chin kanun chu tu main manglama po kan mu du lo mangchia angmai ani towa ka fa te mel ka muthei ngai don lawa ni khwa ka shat lo nuwa damdoina ka har khan ka bial nu nge yin ka chunga e tiang thil rap thak ati du hi min chhongin oi har ka te tak zeta mangchia in manglama min zuin tunthleng hian ni bin lo ka thil thleng angmai in kala she chianga zing le zan ka thlar sang thei to lawa ko engtika ma ka muthei ngai don lo ti in asoya judge po in KT chung thu arel fel lai chuan achang chuan tha ni a in tu emo in tha min tum ti shat hian natna min siamin dam chungin rir ruwa liam le ser a nu chiani ti in asoya heba ka hian KT leng hian acid boina tok pani na kan soi KT pai pari autobiography chu akhumbula moneya he acid manga in beina chanchin hi inzirnan amang niin just chuan hasoyani KT leng chu tiamchin omlawa lungin tang turin achung thurel sakaniya kumsom pasari lungina tan nuwa perola chwa adil theyanga perol boardin chhuak thei tura phalna anpek chawin a chhuak thei donani Daniel hian Leicester Police Department laka lawsuit file a chan chu ama a Mark Cummings anhena ain puan nuwa po case an bo zui lo wangani ya an case bo zui lo poisia chu Daniel mel kan mu hian kan shemai ome police officer de chuan leng chu biak po antuma ma se atlang thelo wangin case chu an ti top ta ni in an soya he in khin na hi tun thleng hian ti fel alani lawani ome